Yo tu ma chuan voina ka va vel na ron ti chuak don ani milo clear sak le thau don ania ei a cham thei dul mai vairam te poang rail station hi milo clear sak don ni au mai chu ei rail station a ka va kual pui tur te ka len kual pui tur te ka lam do na kal me ka di lo thil zel don ya Mizo driver te na kan hriat tur te le ka song an soi la kual zin kan nga to sia kan kual zin nei te ho vai ho hi thata ka kan sun hi Mizo driver te na kan ti tur ania kan sum don na kan ta tan po in zela kan lok na le zel tur ania voi ka ta arret te hi tawh deuh sir lo ila mi an phan le se thei tur ten arret te hi om to ki om ve a ma ni poina kan phan ngam tur ang re thi sir ila na kin zela po zo ram chu fel le tok tu po an driver te pon fel an wom le tok atia kan bing that dang kha la poi mo ni chung ta chu in chi from ila tourist kan langa don chawa zoram hian kan hun ma te hi amoya ama ring wat hian amoy e me ma ei fire ma ten dei ve lo ni với là kan va vel na lo thir se do den dia Welcome to Bongo. Lắm lẻ đó na hay chùn thiên lấy chọn Bongo thế chưa hết tiền rồi đang ngất ní tiền mấy nha ruột là đôn lẻ hà la phụ mỏ vậy thì kan city bus kan công nền hiện nay mình tỏ đâu nè kan city bus tỷ tệ đâu tất cả ngay tỏ city bus sau tàn lâu đi ăn nuột đi về chuan kan khóc bị hiện thôi thì là tục tàn par thì lâu chịu về ngay mà mặc khóc về kan Mizoram Sawrkar hian truck ho hi an lu hun hi dar so pa ni a ti se kan sia hok bakang hi truck owner so an ngam lo nge Mizoram Sawrkar hian order chuak ngam tat lo mai a North East State dang Nagaland nge ti a khachuan zandar so pa ni tanga jing dar ruk kara motor lian hau trimming ti fel vector in lot fel vector ti kan thu an chua ka tiang kha Mizoram Sawrkar o hian apply ve se an traffic jam te chu sia ve de wang hian Solomon Temple chu an noine ta chung an tlo masabira he rental le taxi au na in ha no ton na samai ti hian ni tin swazin hin floi thin ni kan Mizo driver ho hian chung ka lut jing lu to ka ti hian a ha pain coffee hi ka lo in mai teng hai en cho khuat chia along ha pa hian motor ai zong du ve te tan ka hriat ve chun tlem a zong kan sei ve teng taxi ai zong du tan chuan espresso te ke ten te le
celerio te hi la ka chi a ang item te chu zoro manga tar chuan petrol ei na deuh thak wangin lak chi lo top chu ne lo ama ro chu kai mai na I ka du sak pui cheu chu heng pathum te hi inti thei chuan ti wala a thaber chuan rental a hian bolero mo SUV chin 7-seater ang chi ho te ang hi ati chia vai kwal sin ho purnan a chan chu vai ho hi an in ren lut to ka khur tam thei chi hi a ati chi deu ama tun lai chuan heng small car ho gona ti vel te le motor te ang ho hi chu ke ma chuan ka du pui vak lo cheu chuan ti tur chuan vai trong ma sap trong ma tlem tal hriat ve tha tai ma deuh ti tan chuan ei zon tla ka tling ani ti kha kan han soi ve du ni tiang ha photila next sa hian kal sab ko pa kan kal do na in lo thil chun zom zel do na nia mấy ai mà ta lâu hai hẳn chậu về mấy hayแล้วสับของปากที่ entry ticket ที่ประกาศตานเช็คสมงานเนี่ยไม่ไอ้ขันเฉาแวสวยดีมาต้องหาแรงป้อนนินนมเฉาแวไม่ให้กับปัสสันจัดแต่ปัจจัยนั้นก็จากเสียการช่วยตอนนี้กับปุยลกไงสับหัวปากเลยสิจ่อโดนคะแนนช่วยที่รีเปอร์เลยด้วยง่ายตัวนี้yeah you can go it from there if you want it em chân xiêm thật đâu ngay đó nó cල් nó sẽ xia qua gì đâu giả thạc mà đó clear lâu tục với chưa hay khá giống khá thì mấy tệ sẽ in zvai in mang thả vét ô